Nula rethei le tlangval hausa tawntawte inkar hmangaihna thawnthu chu Serra chu hotel tifaya na thozo chuan school lampanin kar changkang taka achuang le loisia mi zong zong chuan chu kar changkang tak chu lo clear thupin hmu nom an ti hle kar chu school campus a chuan topin driver chuan Serra chu kongkhara hon sak ngal bok kar atanga aron pen chuak che chu Nula te thik ron le tlangval te mit fuk na ani ta ngala khoi lam pa hausa fanu nge moni le ti in zo na anin zot sap sapani chutia Serra I school chung lama alu lai chuan basic chuan chu me che local thar chu shiat chan achak viawa ti chuan a chan te pani nen Serra lam pan chuan an kal ve ta ngala school cafeteria chuan Serra chu lo thu ti an va mu chuan basic chanu chuan Serra chu ava bengala charity dinner kal ve tura somin ticket te chu aphor vela he charity dinner kal phachin hi chu mi hausa le thil ti thei chin vek an ni ti te chu soin ticket pakhat man po an poisa in cheng noi khat man lai ani hetia an som na hi Serra chuan narin ticket man aya khan kholai uiwak vaitan in sen ka du zok alotia basically the chan ho chuan Serra chu mi hausa ni reng chung si in a in thupani an ringa athil eite han en phe chuan lim chang pe an ti hlom hle diktak chuan Serra hi mi hausa chung ko atang lo chur chhuwa ka ni lawa rethei tak ni in a college kalnan hotel ti fai tu na athok nikhat chu ba hausa tak hian athil poimo deu maya thengil lo maya anu loka chu pa bodyguard chuan valam le atum chuan Serra chuan a ID alo dila hotel dana nia ti in chu pa chuan a ID mu ma lo chu pe ka tum lo bodyguard in lak lui a han tuma Serra chu alo tang ve na sangang mai ma se chu ti lai tak chuan thil theng hil tu pa chu pa hausa tak mai chu lokalin Serra ne na chuan ngaidam ron dil ngala a ID chu mu tirin Serra po chuan an thil theng hil chu a pe ve mai buka chutia achevel chu pa hausa chuan alo ngai sang khop maya Sarai chu a college kalna tura atlai don ti ashat phei chuan tranpui du na ril ru aputa a bodyguard ne na chuan Serra chu an college thleng thla turin atita a Serra chuan thla ka ngai lo ve ti ve ma se pa hausa pa chuan ngai dam dil na min pom sakro ati tral sia Serra po chuan tlai aya ti in an college thleng chuan a in thla tir don ta ma se pona motor changkang takin alo ngak ti a hmu chuan mak atinge mai ma se an in rem siam na ani to sia a chunga chuan Serra chu chuangin chutiang kar changkang a chuan chu nuam ati vurvur hle mai ma se ama motor ani lawa wang chuan mi in an lo mu ang ti lavin driver ne na chuan mun fal dewa min drop ro o atia ma se driver chuan apu in college thleng wa thlaro ati ka azom lo the si lo ti chuan college sami zong zong mit fuk na chu ani pha mai ba ka hotu pu ani pha ta hial hotel lama atna apo chuan fak a hlo hle a khapa hausa khan hotel nei tu chu bia in sarai chunga alom zia alo shilve a loman thata ka lo nu chia nge nge hotel nei tu pa chuan Serra chu atna awangin college satlai fo chin ti chu alo shive a akhongai awangin hotel kar chuan Serra chu athla tir ta china ma se tu khat college kal turan in thla chu college ke da chuan motor pakhat nen hian anin ham boy ta tlat mai anin ti boy pui pa la chu mi house fa lo ni le ngala alaron por em zui Serra po chu kara tang lo chuakin aduai du bi khau lo chutia anin haulai chu an classmate te chuan video lo la in internet lama an post der ngala security chu local ma se atua ma chu aron haungam big si lo mi house of pa a hlau ang bokin Serra chu a hlau ve thau bok se amalokin Serra chu kar changkang in a local ti amuto bok nen mi house tak anga angai ve mi atin ni ti chuan engtine mo mi pa jok chu thlem lung oi tumta imak pa ni bok college principal ni bok chu alo thleng tre pania ati ta ka chuan mi pa jok chu kara chuan a lut ve mai buka kong chu a kyan ta ni
busy ki chuan Serra ten haulai video chu amu in ain hau pui pa chu amma atang to a star chin ani ti asia a Serra chu a honge mai a star pa shelama ne na chuan vakal ngalin thil omzia awazota selama chuan anin haulai chu internet a alo darani ti asia chuan alom lo kher mai Serra chu vapanin in soifel puya du tarum ruma master class atang a chwa che chuan me che pakhat sambuang hi asu chor mai inti boipui ne du to lo wang chuan chunu le khabu thlau de chu a chhar sak da sok soka ang classmate den an lo mu chuan makpu an ti viau ti pal tia kal nu po chuan sambuang nu chuan a thlir zui vong vong selama chuan Amazon Serra chu library a wa mu in kanin haula video chu internet a adar chiama kong kha ka kyan box si chia me che chai nom na mi in min puringot le ngal ilom vur vur do via wang chu awati vela Sare chuan tan lo la kho in ka kar kha athleng ma samel sia lom atimak mi in an soi zong zong tipo kha thudi ka nga ngai ro ti na tong khum sia sia mai sarai omdan vel chu selama chian pa oli chuan lo en rangin alom reu viawa selama chu lo ti dingin Serra chu adu zong chi tak ani ti alo shila selam chuan lungai su ka peng che voi khat ma so nu so bia ka tum to lo atimaka selama chu principal in a office a govin a fil na sadlu tu ko wang chuan lo hawa hetiang ringo chuan ipa az om lutuk ti in student thatak izirlaya en pui tu tur che imamo a keiman ka lo thlan fel sak to che ati nulok chuan Serra chu office a chuan aron lut ta zan selama chuan makti tak hian lo en top amani khan Serra chuan hotel room define na thokin room pakhat hi akik kera khami tuma kongka lo hong tu tlangval mel thatak kha he selama nge hi ani han soile lokila selama hi an college a chuan tlangval mel tha ti ala rani a amotora te chuan ama star tu te chuan an du zia an lo zia kurngwai zel buka Serra in a room kongka lo ki khan selama chuan a mel po en lem lovin a kalpel nula college a in ti buai pui nu kha ani ti po alo shilo ma se a inti buai pui pa chu principal khan tuition peturin atitlat boxi in hot mail tak chuan anin mail shek ringot ti chuan office atanga anin zui chwa chuan selama chuan Serra ne na chuan kat in mil don lo viau ti chu ka sha ma se ka pathin ur ai chuan principal thu chu ka zommai ngai ani hi ati ngawa a the pe chuan midang ne na min hlan chhong mai ro anti chuan Serra chuan principal in ariel fel to chu ke lo ti danglam theini to lo ati maka chutia bulta ka anin chanta ka chuan selama chuan ti theidanga nei lo ti she thiamin thata ka om chu athlangta a Serra chu biak nel tumin khoya emu ka mu to tlat che ani atia Serra chu athina phudop top ma se selama chuan min bem tu in ka sha ati ta zok thut mai chu thu chuan Serra chu ti thin ur thut ma se anua anui le suka cafeteria te chuan lekha zir dunin an in benasa to khop mai Serra in izirla hi ishathiamem atia piang chuan oh ti ina changliam pot zel mai boxi sarai chuan ani le hei abul tangin han soite hantia silamala chuan minjing lawani mo ati du chau Serra chuan a mishing lekha zir tir chu a hau tak don rew ti shathiamin a tho hok ringot chutia an lekha inzir tir lai chu a thian pa oli chuan lo mu in selama chu aron shil ruzeu Serra chu chusak lo turin aron cha Baysel lo zongin an thudun lai thalak chu internet a aron dar le ta bisiki thian nu pakha chuan lo mu in bidang te chu a entir ve fata an thi ngang mai lekha zir satya po an anglawe a ti in angai to na chu a koi chan ta ma se selama chuan hetiang mai cha hi adu don hian ring phal si lo chuti lai selama chuan sarai mi zia a han ngai to chuan mei sedang te nen an inang lo ti a shethiama Serra ne na chuan nakina po nangman min zir ti le ro o ati zeu Serra la chuan o ti ringo ti na changa akal san da ya selama chuan biak chhun zom du viau ma se soitur waka she si lo ding hluain Serra chu ko waka kalome ti bak soi thei anei box si lo oli le busy ki te chu lo ti dunin busy ki chuan party na selama hi som vela ka du'a anti chuan oli chuan te reng mai alo ti fata selama le busy ki te chu ani ngai zon chuan Serra chu tuman an chu sak thei do no ni inangai vetlat taya chuan party na oli chuan selama chu alo shwai ta nge ya busy ki chuan selama chu hel viau ma se selama chuan enga wakalo ngai lawani
chuan lam siamin reiwak lo nuwa a ho san dai selama chu akhuma mu in Serra ringot chu angai tuana chuana oma sarai melami thla zong chuan anui vur zel miswal panian Serra chu chemte ne na vawin athi or lai lak sakan lo tuma ma se chu thi chu apale a una pa in an thi ma an pek chu ani si Serra chuan athi or lai chan ai chuan thi po athlang zok nge yang Serra tet lai chuan an chung kwa chu an khosa thei ve ema ma se kumsom kalta khan apa chuan sumdo na lama an tlak chhia da wangin akal sana apa omna chin chu a sheto lawani an chung ka bungra zong chu an ba aya an chu sakveka a una pa be dong lutuk chuan anun na ala pha hial bok anula chuan a fa pa boral chu twar thiam lovin zungol avele da zela Serra chu na thok chungin college kala longai ta ina haude chuan na tho tur chuan alo mak thup zel mai bok Serra chu beidong chin le ma se in bun ro na tur po ane ngai silova a o naw pa che pek chu bia in adril ru ha na de chu shil mai chin ani chu wan chu miswal ho kuta achi or lai chu enti kong ma ape ka tum lo bur miswal in chu saklui atum lai tak chuan mui mul nei pa pakhat hi lo langin miswal ho chu aron khoi ta mia mai Serra ne na chuan abek chu pelet le in Serra po chuan lom thu shila chu pa chuan kan nakal lamin kalo mu fu chia iwane ni kha atia dikta chuan hepa hi nakal lamai mai ni lovin Serra te nu fa lo thli thlai ru reng tu nia ma se ani na soidu kherlo Serra chu kalma sa tura shilin itnung lama kalo enzu yang je ti na thla ta a Serra chu hotel a na tho na lama chuan thleng ve in a chunga thil thleng chu angai to le trau rawa inti pachang luin an na thok tur chuan in siam fela arum ti fai tura chuan selama alo om reng ti a shelo a tho puinu chuan shampoo amamo ti alo shil ve chia selaman kungka lo hun chuan Serra chu alo kun meka bisiki chu hotela chuan local ve in Serra po chu amulo chia buka atuklama chuan selama chuan Serra chu college sa an omlai chuan kovin a homework ti pui tur chuan a soma Serra chuan chutia lekha zirpui tura selaman aron som chu mak atinge mai mase ahun ro chu Serra le achanu ten in mu antum hunne na in rual sia chu wangin chunulama homework chu ti pui jok chela apuyem ti ina zota selama chon alorem ti ve mai buka ti chuan chunulama in mutur chuan in thla liam ta ni sarai phone chu lo ri in anu te chuan lo kola anu abau dai ti choron shilta chuta man mo takatlanin anu omna ni oma arina chuan kal ngala arin ange in a ona pa thana chuan anu chu alo om nge mai anu chu ko in an chamdun ta homa college lama ve thung chuan sambuangi khan selama chu lo zong kwalin amu apyang te ne na chuan a omna an shat le shat lo chu alo zota ami zo te chuan zong so adu chuan lawang che ti in an lo tong khum se meya anin hnial bapap nu chuan salama chu alam panin local te muta ama apani muti alom to te lul nen selama chuan akal pele ta dei si Serra chu college sa akir le vele chuan selama chuan lo chhuat chal ngal burin ka kol poila du lova khoyangi kalbo tin lo haw Serra la chuan anua boy puina lama a phone ri reng chu alo shelo chu ni in asana ahan ena hotel anna a akala hun to boxi nen selama ne na chuan aman lo tur thu chu ashil ta selama chu alung oilo kher mai khati kha min ti koivel mai su atita zeka sarai zai dam na chona tlin ta bik lo ti tur ka nei wangin ka tlai ni kha itu dan ang thlapin thila thleng vek theilo ni hi ativeta anin haule shepa wang chuan lung oilo takin an in kalsan leri top oli la chuan principal lo bia in lekha zirpui tu turama mo thu chu alo soimeka Serra chuan lekha zirpui ve se du viau ma se asoi thui ma chuan principal chuan lekha zirpui thei tu tur cha tutor ka sha sin ti in a tutor tur chu akau ta ngala oli chu phur kher mai ma se bese na sang tak ne na kongka thlir reng lai chuan an college a Baysel lo ber chu lo lut oli han Serra hi sha chana chak ema nu hausa ta kani aringa ma se mi hausa hozinga atal tam ngai bok si lo sha chan chak taka Serra zo chuan karman tok ta kha ta ni lova achul wang zo kin min lo thlani kha ti na chang ve mai boka oli ne na chuan nangni te chu in nu na nuama motor changkang tam takle Nula chelo tak te ne nuamin tolang ma se ke chu kanun hi har satna tit rengin atuam vela lom atia oli la chana fiam vele mo ala tifo
Masya soi tamle ma in olia tuition be tu tur asumani chu lokalin lekha zir tur chuan ron kova chu churem changa lo la in Serra chuan kal sandai oli ve thung chu a lekha zir puinu chuan akai nget sau mai si lekha anzir zo chu selam hanena chuan oli chu avuina sa khopa lekha zir pui tura nei chebi klutuk chu alom thelo chutia aphun lai chuan Serra chu lo lutin selama chu zai zir hian ron ko zewa selama chuan a pan ngal bisiki chuan lo mu fu in lo thik le hle ma se selama chuan Serra hena chuan katin mil thei box silawa zir dun to lo mayanga tia Serra chuan makati deu amani lo khan an lo in nia le shepatin ni selama chuan kan in rem theinan ngai da Mendi la a han di chuan Serra chu sapatin nangpon min tong khum ve vak thau kha ati ve boxi in hnial chung chuan le khazir turin an inzui le ta thawa bizikele oli chu lo ti in oli chuan Serrai adu thu chu biziki hena chuan alo soi via biziki chuan chu tiang ani chuan Serra chu hrechiang photla tha ka ti atia mi hausa takani ti chu karinga ma se keni angin in chele nom sak bol vel hi ti venga silawa adu zongi sha tanga ania o ati vela chuti lai chuan Serrai le selama chuan an le khazir na mun tur chuan dal thling ve ta a kong tluan chuan Serrai chu nui za in sum takhiana om char to a selama ngai chu a thalo viau anui zat na chana zo chuan Serra chuan no pangle khazir thadu lo I ang ve lutuka kanui iti cha lom atita selama chu alom lo le zwal kanuna boina tam to le to te lul nen thil ho deu lo boi puisu ati mak Serrai chuan ipa hausak na ro chun bak ma ba ki nei silawa boina turi nei vm ni anti chuan selama chuan chang lem lovin a en reng ringot ni e chung ko tin hian boina neu chu kan nei ve ka tin ni thok le khata pon lama chuan mi puyan lo ri hak mai tukvera an handa chuan nak chuan mi pui pum khom chuan an in chung lama sambuang nu lo ding reng chu an lo clear thup chu ni in sambuang I chu selama ka mudu selama ka mu lo chuan ka zuang thla ang ti na lo awa selama la chuan chu nu chu a hrengai dir mai si lo a thian pa oli chu zo tin ani chuan mana party na kan kal pui khanin ka sha alo ti ve maya selam chuan chutia mei chemin ngai zong tu na zong te chu engtin nge ka shat ngo tanga ka mo phurna ni lo top chu ti na kal dai Serrai chuan ron vin thatin nangma wanga mani in ti hlum tum mek hi pui ta che atia selama chuan ama khi ka hrengai hleinem alati cheu Serrai ti ngai na shelo chu in chunga chuan chhowe in sambuangi chu beng dai atuma mase chu thil thleng mek chuan a una pa thi na ka asya chwa tir ta thlat mai kumni thum liam ta khan a una pa chu amale ama in ti hlumin anu in alo tra vak lai awa mu kha ani a tuna he sambuang nu hi ama nun na la ka thum ve cha chu ani si a una pa chu chan man lo ma se sambuangi chu chan nge ya tum ru bur ti chuan a thiam ang to kina thlem tran ta vu in hian inun na la tala reilo te chung chau an sun chenga nakin loka annun dan pa nga in annun chun zom mai don ma se nang chu ithi to singa I chung te po ngai to ro ati chuan sambuangi chu a in ngai to reu rewa reife an in thlem nu chuan an in thlem thlu theita mi pui ho chuan kutlo beng dur turin azwang thalo chu an lo lom pui hle a sambuangi chu hospital lama aril rulam enkol chun zom turin shwai ngalani bok selama ve thung chu apa chuan in chunga chuan alo hau shepa minti zakher mai ka ro zong po hi ikuta da angam po ni lo ati chuan selama chu a in sum zo ta bik lova apa ne na chuan nangpo enge ini vak bi ati ta hlak mai selama pa chuan anu pui khum beta adam lo lain ngai zong alo nei sana anu pui boral nuwa angai zong chu nu puya nein selama chuan no shon ane pha chu ni in anu shon le apa chu a mu pe lo wangin hotela ariak chin an pa fa anin hial na san deu wang chuan a farnu chuan alo khap ve a selama chu a ang chhun zom na sange mai atu ka po chuan college sami te chuan a mania thil thenga wang kan an lo dem loi ya internet la mala ama dem na thu hliran lo post dar bok selama chu amu ta ui nge mai oli chuan a thian pa mut fu lo lutuk chu ran hu in thil ei turin shwai chuak ta da ya ankal na chuan Serrai le thianu pakhat chu an local ve reng ti awa muwa chuturem changa line oli chuan an thian dun chu thil ei puya awa soma Serrai te thian dun po chuan an lo ove mai buka an thutlan lai chuan selama le Serrai te chu anin mel shek ringa oli chuan apmani lama thil thleng bok khati ti vornan aron mangle tlat
ati fu vak lo anyang sarai chuan selama ajil phatanek selama la alo duai du bik silo anin nya le tange nge sarai chuan sampuangi kha angai tua dewa principal ne na chuan kalin achan chin chu awazota principal chuan a thathu le angai to amlo thu lo shila sarai chuan principal ne na chuan selama thiam lo vekani thuwa soidon cha ti in selama lo luthut sarai a enthiar fil hi mangai pha selama chu thu sau sawin principal ne na chuan sampuangi chu a thatle thatlo azot vi a principal chuan a thalom in thiam lo du su rilru lama har satna alo nei na sare ulutuka atita a selama pa chuan kulesa chuan ron kala ma se sarai akal pel pa chuan mu to na anei thta a in shat awangin a enzui vung vung maya chumi nuwa afa pa chu va bia in amaloka anin hauna vel kha awa soi fel puya thatak in ngai dam tonin anin ko avele mai puka atu kha chuan sarai le selama chuan sambuangi chu damdo ina anwakan via sambuangi nu chuan afanu ayo in selama chungai damalo dilwama heta tang hya sarai chuan selama chu angai chiat ang aloni haulo tia sheta a in thiam lo kher mai an pani boka an hodun le mai lo chuan remchang dang om silova kara chuan an chuang dun le taroi sarai in thiam lo lutuk chu angoi ve da ka selama la chu in chuan mel viau abi masa jok tu chan chu atom thla ka an shat ve ve se wangin ngoi rengin an chuang dun tlok tlok ringot mase sarai chu tlom zo ka tangin selama chungai dam dil ta topa ini lo ang diwin kalonga chi a poi ka ti khop mai thil ka sha chan lo wangani atita selama po chuan thadewin lo changa in thiam lo na tur om hle nem ka thengil vek tolom ti na lo chang mase an han kal le deuti in kongan lo block tatlat sarai chuan a phone map chu mangtang kain restaurant a akal koi pui ta daya ani di thiam lo na chu in ngai na tun na in haron thak ta an chanchin te in shil tonin an har sat na te chu an soi ve ve a pakhatin apa achan to lain pakhat ve thung chuan anu achan to thunga he ringat po hian an kara in zom na siam phatlat sarai ina a han ho chuan anu chu khuma alo thuwa thalak lui alo en quality chu a she thiam mai thalak pakhadami pakhat chu sarai chuan kokin anu hne na chuan tunge ania zota anu chuan amanga ima saberani thule ramdanga lekha azir sanawanga anin then tak thu chu a shil mel mela chu pange chu selama pa kha alo ni thokhat lai kan sarai te nu fa chu puya lo tum to nge nge a ma se sarai nu chuan alo nar selama in bua zo chuan lekha zirlaya athil zia te chu mufu in amit thla sarai aron lang war wara angai reu nge mai sarai pon chu tiang bukin selama chu alo ngai to le veng veng bok selama result chu lo swakin marka musang ve ta khop maya alom lu tuk chu a au swak lo chau apa po chon a result thata lu tuk chu alom pui ve hle atu ka chuan sarai lekha zirlai chu selama chuan va mu ina va pan na ya sarai ne na chuan lekha zir reng lo khan chian te kom vela avatia sarai chuan nangpoi chian te kom reng lo khan lekha zir ve ro alo ti let mak selama chu abula ron thu nain nangma awang liaw liawin result thatak ka nei theya ti in surprise chak thu shila ma se sarai chuan a in thlashun luata engma min ti sakangai lo ti in alo nyal chutia alo nyal lai tak chuan selama chuan ani le ka surprise lo to pangche atile tamuk awa boy thak tak sarai tongkam tha chu a she thiam hau lo ni in alang sara chuan selama mol tuk chu noi suk paina kal san ve top bisikla chuan oli ne na chuan sarai le selama hi anin nim nai to riawanya idu tak tak ani chuan chet han lawat te ti na lo fuya oli po chuan she thiamin tran la ka tumta sarai ina omlai chuan an kongka chu tu emoni hian ron ki kar kara oli ani te tlat sarai in lampan a hoka alo zui ru reng chuni in sarai te in le lo mu chuan an ngai angami hausa alo ni reng reng lo ti a she chop chil ngal ma se oli chuan sara chu atu em awang chuan a rethei na chu mi bula soilo tur chuan a in tiam ngal ringota sarai ero chuan adin mun chu alo za pui lem lo a thin ti ur tu chu oli an alo zui ru reng zok chu ni oli chu hau bur burin an nor ho zui ta hiala ma se oli chuan akar hongdon cha ti in barbaros ti mingpu mi pakhat hian alo ti buai ta tlat barbaros hi anwenga chuan mi suan ming thang ni in ti buai pui lo pu anei mang to lo chuta chapa sarai chu arukin alo la star ve zui oli chu local to ngai lo tura vaushipin akal tir thei sham atu ka chuan oli chuan sarai chu angam ta hle mai
an rethei thu se pui atum wang mai in alo in la kon fi ve em ringot sarai party na kal ve tura han som chuan sarai chon alo du lo na samai alo nel fit thachak chumi zan vek chuan sarai chu pangpar le kormoi takhian alo muaka apetu chu oli ani ti sha takhian lekhate a ming alo sign thlap sara chuan marketing nge mai atuka university a chuan kalin anchen omnaw ta na na tho tura bazon saka mase vandoi thlak takin narua kan lo nei mai si lo selama chu lo lang ve in sarai boy na chu shat vele phone na phora message type mwalin tu emo chu thona reilo te nuwa na musak tawat sarai ril ruha po chu kyang ta sata lim taka anti timal malai chuan sarai kongkal lai chu a in chui pala atlu ta nok Salman rang taka kai thawin an mit le mi da in tonga atrek chok hetia anin met lai takhi bisiki chian nu pakhat chuan lo mu fu in an chian ho boss bisiki le oli chu awashil vata oli chuan lo thikin an thut khom na atang chuan na thau tam maka selamanian chuan in tok ma se abedu lo annu loka sarai le oli chu in tok vele in ama za na akor lo pek chu sarai chuan a pelet le a engma min lo peto su a hanti chuan oli chuan alo nial ve trang anin nal mek lai chuan oli chuan an lampana selam lo phei chu mu in intita tu takin sarai chu abana avon saka chu mai du tok lovin sarai bianga chuan ala fom zui sarai chuan amaya abeng ta sok oli chu athin ur nge mai sara chu a an khum ta chiam ringot selaman lo dang lo phei se chu a khoile du hialang chu athin rim shri khlang nan akar chu chak takin akhal vaka chutia atlan chu kardum pakathian ron tain a chet swal pha heti mek lai hian sara chuan a hotel thona atangin phone call lo dunga pa hausa tak pakathian hotela party a huai hot don ti anron shil chu pa hausa tak chu selama pa khani in anupui selaman nu shon pian chamlom nan party lo huai hota mase anjinga selama atel lo selama hian anu shon hi angai na tlat lo party lai chuan hotel manager chuan toilet ti faya ngai thua soya hotel a thokte chuan akuta atla angti hlawin anin thiar fil him sap atopa manager chuan sarai chomil zewin toilet chu ti fai mai tur chuan ambetlon taringot sarai chuan chaklo le ma se anna achan ai chuan ati fai mai angai toilet ti fai tura a in bua sei lai chuan sarai chuan atet lai an in a party an nei lai kha angai to chuaka an toilet bal ama ngein ati fai angai lai a she chuak toilet ati fai mek lai chuan mi pakhathian ponlama tang chuan alo tur ve sek boka toilet ti fai chu nanuam ani lo sa to na ka lain chutia an lo tur sek chu athinin a tur bik lo phun balbal chunga pon an chwa chuan ponlama tang alo tur sek tu chu tu dang ni lovin an college principal lek chu alo ne ti awa muwa an na tho alo chuan om fashion lo bok nen an principal laka chuan a maya wang lo hle mase an principal chuan shi omati ti chu lo hrethiamin sara ne na chuan natam tak ka thok ve to thawalom ti in a nema selaman hotel ron thlen chuan hotel a thok ve dang te uniform ang ha a sarai lo om chu amu a hrethiam lo kher mai abo hu aniber sarai ne na chuan thil om zia zota sara chuan hotel a tho dan de chu shil ve maya selama chuan a khongai nge mai hetiang hian ilo ti thin ti shai ni la chuan kapui to tur chenia andi chuan sarai chu akim ki a in thlashung sarai a in thlashung ti a sha chuan selama chuan a khongai zual so ikor chu I in me nge mai tin an fak der le to vela sara chu a lai ve nge mai mase chutia anti ti lai chuan an principal chu lo chuakin oli accident thule damdo ina a om thu chu ron shil Baysel lo zong in thila in her Selama chuan oli che swal chana sara chu pu tadai CMS Holidays Turkey Greece Tour CMS Holidays chuan ni puibo ruak tom lain Turkey le Greece Tour website kan tume Turkey group toura itlo tur khwate Istanbul Çanakkale Izmir FSC Pamukkale Cappadocia le adang dangte Turkey toura hian Christian masate mun poimo tak takte tirko pole lo che tla to na mun le thupuana kan mu Asia Rama Ocean Pasari FSC te Smyrna te Pergamos te Thuatira te Sardis te Philadelphia te Laodike khomun luite tlo ani anga Christian minglam masak na ber Antioche khwale Cappadocia te tlo ani bokang Greece ram Greece lo tel dutan Athens khopui po tlo thei ani bokang seat atam lova booking ti ran anga ye booking ti na mun
CMS Holidays, government-approved tour operator, Mission Veng, Sikul Puikon, mobile number 9436353101, 8794631467. Saray chuan makti takina entaringota anin kara thadon chau asin le ati ngai na shelo chuan kalsan ta topa selama chuan ron umzui ngal bok ma se ngai damaron dil do ne moti lain oli chu a that chhualo vai chuan I chak lowang aron ti ta dai saray chuan muna po chuan engdang renga ngai to thelo selama na tong khum dan kha mak ati e mani atuga chuan selama chu principal chuan kovin olia che chwaldan kha ti pal thil thu ni lo ti asoi ta tat mi tu emo in tha tumin thiam takin abeyani ati chuan selama chuan mak ati le oli ne na buaina nei to phot chu chui zui an ni don ta sarai po chu police te chuan kovin police station ko ta a omlai chuan sarai chu a in ngai to na sa hle a phone chu phorin selama chu avakola ma se alo reject mak sarai hian alo phut sang de po ani nge college la ma po bisiki chuan sarai chu oli che swal chana pu a abianga ibena wang khan na thinari ma chu wanga che swal ani kha ti in alo chwa chal ta boy boy mai ma se sarai chu lo zambi khau lo oli khan min zui ru thina ka ngai thei lo chin a thleng ve ni kha ati ve saka bisiki alangoi du lo atira mi hausa tak angalan tumin kar changkang takin college ron kalvela oli mitla turini kho savela ni kha atia sarai chuan kar kha ata ani lo thule mi in an ron tha thleng mai ani ti chu tlang takin asoi tarot mai mi hausa tak angin min ngai ringot ani kha ati le chuan bisiki chu anwia zata viau selaman sarai chu adu tak tak don lo ni a arin wanga hlimani achante le selama ongkhom na chuan vakalin sarai chu mi hausa ni reng reng lo ti chu awa soi ta zot chota selaman makti mel reng reng apulo chu bisiki chuan a shethiam lo hle selama chuan ka thadai to lom ti na lakal san dai zui bisiki chu a hlim to veinen o amud of le vek don ani hi sarai chu principal chuan govin mi pakhat marka anti chu pui turin ati a marga chuan chu mini chuan an university a lecturer bedon sarai ne na anin biak zel na chuan an din hun lo in angriau ti an sheta a anin po phas bok marga chuan sarai puina zara hlot ling takin lecturer pe a alom puina sarai chuan marga chu pangpar va hlan nge chutia pangpar an in pe chu selama chuan alo thik ati taw chu a chhuak ta dai a nuloka markan sara idara khoilai zo lang mufu le kherbok nen selama chu alin hian aling aniber khoilama nge ka thin urna hi ka shri kha gang o ti ngai twa ale hoirwal che in mi pakhati asuta noka chupa la chu alo la thin che em zui selama nen zon an in vin ta try karlova an in swal ti chu ani der mai marka chu ron tang ka tin ron chela ron thelo se zong achang tu pa nek nat dan tu chu kan suang tu athiam ve kang chu sarai kalbel zong chuan rum tak hian amil vela atu ka chuan sarai chu anala ma buai le to viau mase athona chuan marganen in muthutin marga chuan coffee in puya som halwata sara chuan nardu hle ma se adota arum di file tur chu marga room chu ani boxi coffee in pui tur chuan azuilu tange nge a marga chuan lom thu soina sarai chu present pe a sarai chu alom nge mai athil pek chu kormoi takhi lo nia markan hachin tur ati chuan sarai po chu athom no thar hachin tur chuan bathroom ma alut ve mai boka ma se sara in thlang lan chuan kongkaron kik tuan omtlat selma bang tu nge ni chuangang marga bek theng hil chu lo pe wangwanga chuti lai tak chuan sarai chu bathroom atangin lo chuak ve chia selma chuan makti taka enin a mei chedu ruk em hi mi pakhat nen hotela an lo tum reng ni a ringin angai thuana awak thui man hle sarai chuan selama ril ru shiani om takin insoi fela hantuma ma se selama chuan alo ngai thla thadu hau lo marga hne na chuan ama a sarai ngai zong tu po hospitala phania phim khuro ti nakal ta daya sarai chuan eng ma soilo college la ma chuan bisiki le achan te chuan sarai bathroom om lai chu ron lu zilin an chan zinga olia star tu pakha chuan sarai chu aron tong khum ngal buana sarai chuan aning hle
Ama kha chuan mi hausa tak anga an ngai awangin an be thangam lova tuna ero adin hundik tak an sia to wangin musitna o kanen oli cheswal chan an ron pu abianga aben hial nuwa sarai ning lutuk chuan chhang letin atong khum ve ta shepa classroom a kalin awachap top ruma chuan selama chu lo lutin achap lai aron mu chuan thleng ma hnekin oli khan enga tingia fo che a engwangin nge marka ruma khan ilo om aron ti bel sa ta deu deu chu ta zet chong sarai thinina twar talawa apuak ke ta oli khan min ngai zonga min zui ruwa kabianga fo luya wanga ka thinrim to telul nen a accident chana min la pu zuya marka ruma ko omna chan po arum ti fai kha ka na ania ka na ka thokani kha ati ve ta piap piap mai selama chuan a hmuya takaron fop thut sarai thinrim so sang lai chu a shil hai nge mai selama chuan ko in atong thamwan ta suai suaya an pahni chuan classroom atang chuan an chuak dun ta a sarai chu alhoi ade hu ti mu chuan selama chuan a konga awako a mi zong zong mu po apoi ti lo ti chu tilang hala sarai hena chuan ibiat pa masaber kani ti ro an ti chuan sarai chu alo bungata ani imi ba fo masaber kani em ati chuan sarai chu lai hle selama chuan abial nu chu pom thutina virpuya sarai chu thinrim melvia selama chuan fo a hantum le a sarai chuan a kalsan ta dai sarai po hemini hi chuan a lim vele college bana selama chuan po na akar changkang tak chuan a lo muak reng to a sarai chu hlim taka chuangin anin phur ho a sarai chuan abial pathar chu a han en wang wanga ma se alam alo hoi ve chuan a hoi son dai thum selama chuan abial nu omdan chu shethiamin a ko chungoi reng hian a von saka sarai po chuan a lo hnar bi khau lo a in bwal zo nuwa po abial pathar ne na anin dut lai ta chu ngai to chhuakin a hmui chu atuaya anui le ver ver ringota chumini tang chuan selama le sarai te chu anin hua piangin an in zui chota basically chuan selama te chan chin chu lo sha dina thin rim hle ma se mi hua alung oilo na atilang tu chuang lo thum ama ero chu alo star em in ngai zong anei san ta chu atwar thiam lo ve nganiang bathroom a lutin awachap ta hom homa adu to ka atra nuwa chuan inti pachang luin phubalak nge tumta ti chuan chuakin sarai chu kom nge mel diu hian awakai sang to vela sarai hna chuan selama ngai zong nei reiber choni som lekania engtia renge in ngai zon theirin atia sarai lo duai do bik lo nang ain selama tan hian kal hu zok ti sha em alo dilet ve mak bisiki po chuan in chen patanga ka hne na lo kir le mayang tia changin anin kal san ta nakina chuan bisiki chuan lem changin mang an mel deuh hian selama chu awapana vakwa velin a har satna shil ni om takina oma sarai chuan lo mu ve reng ma se engtin vak ma ati du lo ma se anuwa selama alo biak that vak du lo ta ka chuan selama po chuan aril ru chu a hrethiam ta a anui vur vur ringot zana anin biak na chuan sarai chu a in thup zo talawa bisikin chuna a kwa chung chung na chan chu a zo ta top selama chuan abial nu chu a thir thuwa chevere hle ti hrethiamin anuya za hle bisikin yen chuan kan tek lai chang de in kanin she to a unaw ang mai in kanin an lom ati chuan sarai po chu lung oi vele mai buka selama le a chan te bar an kal chu bisiki chuan lo zui ru a oi just ne na chon paisa pe in thlamin lo la sabro atia selama chu va panin avako anghal chuta thutchilin anim nai em reng mai buka atuk zinga chuan sarai chu a in chei uluk khop maya a in zela chuan a phone a chuan message lo lutin mi hausa fa pa in me che pakhat chwa pui ti thu pui chu news sa lo in zaka a han en chian nak chuan abial pa le bisiki lek chu lo ni in bisiki thil soi de kha a she chuak to war wara selaman an chung chang lan na news mu chuan mak ati ve hle abial nuina mu vai chuan angai thiam don lo ti shetlangin tu thran po e man lovina chuak ta ngala an college sarai ta ka nga nuwa sarai chu lo thleng ve ta hlola abial nu alo lan ve le chuan alung oi lo ti chu a she thiam ngala angya ma chuan athu sha te chu do ta ni thu shilin a ma zan chuan zu a in lo ti soin bisiki jok chu a rui hle te shila sare la chuan engma soifia ngai hlenim kini po kanin fo pa anwa voi ni thun min kha ho ni kha ati de uma sarai chuan
an inkar chu a nget to lova sian lian tak anei tlat to selama chuan kanin ngai zona alrei lova chu wangin engma ka tiam ngam lo che ma se tuna ri chuan nang ai ngai poimo ka nei lo ati ta to pa atong kam chuan sarai chu atilom le veng veng in serial in coffee a chuan an lut ta a chante bula chuan sarai hi ka bial nu ani to awati deu kher peka midang zongin an lo biak liam liam lain bisike ro chu angoi ngal chuta selama chuan bisike hne na chuan ni zan lambo ruak internet dar khai lo mu ve em tia zo chuan bisike chuan ka muthwa ka chhar lem lo ti na lo changa selama chuan I ruilu tuka bara changa pucho I ngai thu de khaziak tel se thadurania a han tile deu kher chuan sarai nui za po chu alo in sum na sangang mai bisiki chu lung oi lo le ma se adera nui mai lo chu ti the nei si lo selama te pani in kwa real ankal son lai te chu atan chuan mu shom awani te lul em hemi te pani hi po chen hi a ma zong ai na chak tale zual hotura anin tin to lai chuan akara security guard pakhat hi alo chu ti awa mu a athina ur hle mai ilaka complain ka thelu don tin an khum ta shepa security guard chuan khoi dilin anna ti kho bo saklo sham tur chuan angena chuta bisiki ruwa chuan ruwa man na ten om ta kalo luta thil pakhat Mendi sakla ina har san ka thlen lowang atia poisa pe in a motor ke chu vithep turina shilta a chumi nu chuan engma shilo angin bisiki chu omle to vela a chante nena anlo chhuale chuan a motor ke thep chu makti mel de hian a om to vel chuta a chante chuan oli poka sarai wangin a accident kha anlo ti chuan sarai thil ti anga apu da ngala engtia phalak tu nge tia ngai to in a chante chuan police report a chuan selama khaw shil zokla chang ti in thuron an lo peta selama kol tumla chuan arin ral thak thaka anila chu abial nunen anlo in chhaivel mek chu lo ni in anin chhai rei dewaniang in lama chung ten zan je anlo kil san ta hial selaman in a thlen chuan a farnu chuan lo haw ngalin so e turin ron thu veng hal ro alo ti fata selaman cho e do thu han soi chuan anu shon chu lo chung ve ta a e to po nila kan kyanga hian lo thu ve shim shim ro ipa hian a thlal ve to chenia ati chuan selama chuan kapa hi nang ain ka hre chiang zo ati tamak chu atong kam chuan apa chu ati thin urta khatiang kha ni tong khumang mo inu anga ipom thelo ni chuan chuak mai ro ati ta zeka selama chuakin api te na chon vocal to da ya a phone po a off ngal mak zinga a har vele a phone han cheka miss call tam takara abial nu hne na chunga good morning ti adong chuan ati lom hle a farnu pun a omna zotin message alang nu chua ani ti mu chuan vocol ngalin a tha ti avashila bisiki chanu pakhat message lo thon ve ero chu oli accident tier 2 khan bisiki abitumle mek ti chu ani ve thung selama chuan rang ta vocol le ngalin bisiki azo chian tur thu avashila selama chuan bisiki a mole ma sakbar tumen thil omze azota bisiki chuan dot lo phwa chupin miswal khan a motor ke ati thep sak mai ba ka lekha an huchia atia lekha a chuan hei hi abul tan na chaw alani hi ti alo inziak alati ta deu deu selama chuan bisiki thu soi zong zong chu lem deu duak duakin a o inghal ta feka anena chuan ka veng hi mangche miswal chu kaman nge yang ti na intiam ta hiala chumi nu chuan bisiki holam chu a motor chuan azui ve ta zela bisiki te in le selama pi te hi veng khata om anni nge nge bisikin selama api te na aria ka ni tia sha chuan atan hun rem chang ta ka ni tia sha thiam ngala lelama ve thung chuan an principal chuan sarai chu lo kolin ahmania selama le apa in haudan te chu alo vashira sarele selama te hi anin nim nai hle tia she ve ni nge turani principal chuan sarai chu selama thlem turina du hlea selama te mak pa ani na laya principal hian an chung ko boy chu tha atilowa sarai po chuan principal chu soi chu pomin selama pi omna chu anin shila sarai ik bakal don ta basa chuan lai te chuan sarai chu khide over vera ahmangai berdin hun akhir laya apui thei dor chu alom hle amai ro chu ahmun na han thlen chuan a thin lung tina em thil amuta athil mu chu a oi phal lo hial zo bisiki la chuan Serra I amu tak china chuan selama chu alakai nget so sowa
abial pale me chitang inkar rial ankal dun lai a han mu meu chuan a thin lung chu chemzum taka vi ang mai na na bisikila chuan selama kara alu don ruaya sarai chu alaron ti eljui ti ngaina dang hek lo le sarai chuan a en tlok ringot sarai chuan abial panen chuan an in polo riau ni a sha in a than nu chu aril ru ha thung te chu ashila selama hi thana biak to lo ka du mu po ka mu du to lo ati pang lai chuan a hnu lo ka selama halo om reng ti re ma si lo selama chuan a thil soi te chu fiam thuwa lo lak sakin ron chai vela sarai chu thonu lin akal son te wang selama chuan thlemlung oi tu min bisiki ne na ankara engma om lo thu a shil mula Serra la chuan engma soi chuang si lo hian amel le kok thin eng angana sapun selama chuan in soi fia tu ma se sarai chuan athu soi chu a oi du tlat lo sarai chuan kan nun phung hi ai nang lo e mani hi ti in kan kar thu top to ati tamaka antam chunga in nim nai le ngai to lo turin in thren ma se mai na hi zong alo ma khop mai tal chwa kan tum na sat zo po le kan bil thuk tu thin selama chuan abial nu chu a motor chuan umzuin avakai dinga karalu tur chuan a thlem ta a thinrim emowang chuan sarai chuan a hnial ngam ta bik lo car seat belt chu sarai chuan a pot chhuak thei tlat lo mai selama chuan lo ban fatin sarai hui hnai che ta a hmuya wata lui vela kongtlon chuan abial nu chu a mel le vong thina sarai ning deu chuan a khak ta nge a selama chuan kan nun hi a in ang lo ti hi soi zia su ti hawin Serra la chuan in chena du thu soi nun le a abial pa ta na apoi mo zia she phatlat lo selama chuan a top khen huam lovila bulka chan pui tap lawang che anti ta ka chuan sarai chu min le ta deu atuka bisiki le sarai anin mu chuan bisiki chuan inga tinge nangma chuwai om khonge bial pa ti in ngei om tekin lo zot vela Serra ina chan ma chuan selama chu aron lang thut chumi rual chuan bisiki ril ruang ngai to na ten om lo lut le in sarai shat ngei tur chuan katar mit ka ti boda ya ibadru makhan ka theng hilan yang ati deu khera selama chuan minute ni cha ina khani ron lut mana badru ma chani the ngi lo ta bang ati let ve mak bisiki zaklu tuk chuan khuk ral chem du hial ta veang a chanu ne na anti ti na sarai chuan selama chungchang chu soi chua ka a chanu chuan selama tiang mi hausa chung kwa seilian ho te hi chuan nun hi an ngai ho lam vek zel mase ilolan atang yan leka te azir thariawa ami zai thak dang lam vek thei dana a hmangai ve hle che ni don hi atia sare chuan a chanu chu chang lo ma se a lim mela tangin a ril ru tur chu a sha thei mai selama chuan lo pan hai le in sarai chu zan ra kil pui tur chuan a ron so ma sarai chuan kan in chen to sia chwa dun na chan tur kan nei hlei nem ti in a lo chang le ve mak selama chuan chuan tha ang chawin lom kan chwa don ti na thlem le ta sarai chuan a khongai ve dewan yang selama som ni chuan nar thei da lo restaurant chang kang te ka kala du lo thuai ro soi chiang viau thum sarai chu zan ra ei chwa dur chuan a in che nal ve viawa anu po chuan mo e ti ve le a alo nui ver sarai chu tu pera da chuakin salaman po na alo nghak reng to ani te mu chuan a chhuak ve ta a sarai ste pa chuk lai chu salama chuan lo thlir wangin hu no ma tingang mai hemi te pahni hi in chen to ma se an la in mangai hle ti anum dana chuan a shat thei kar chung an nu lai te chuan sarai nu chuan tuk vera tanga lo thlirin afanu in a len chwa pui tur pa chu abial pa hlui fa pa ani ti chu sha a salama te chung kwa chu anom thei ti sha in afanu chuan husit mayang ti a hlau ngoya masi afanu chuan a hmangai tlat ti a sha thiam phat ho si afanu chunga chuan thil thalo an thlen tirani nga chuan angoi mai lo khopang le selama chuan sarai chu api te na chuan shroin sarai po chuan nuama ti hle selam chuan kanin chung beng sem deu a chuan kapi te in rele ran mong ta khi anwam ka ti zo ka ti a apa ne na anin min lawa wangin anin chung chu anwam lova enge mohleka anin hau hmal chiam zel mai si a sarai po chuan selama nun chu arin ain alo nuam fiang lo ti a she thiam ve tan ta mase an soi thui ma in selama chuan sarai chu choi do kan lama chon shwai ta daya ei tur tui nai tak tak lo ba sai ve de chu lo da chuak thap to a sarai chu tui ran le ta ema atana zanri ala ba sai sak thap thei chu makati in alom hle
zanri an kil zo nu chuan meilung bola thu in anin komel mela selama chuan heti khop hian mail thasia engati nge ngai zong in ngai mi alova ti a zo chuan sarai chuan kanun pum hi zirna na le chung ko tan kapum pek to pa ti in a changa selama chuan ani le ke hi anti chuan sarai chu angoi de wangwanga Lamna tak nei turin CMS Computer Institute ta lo zir vero le MSCTE approved institute kan ni zingdar sari atanga tlaidar nga inkara zir thei ani pisa chol le man hun big nei tante khor zir zo ma du tan po kan ro man sak thebok free admission free internet class and free basic hardware course CMS Computer Institute Mission Veng Sikul Puikon phone number 8974631467 mangaihna hi chu amak thot ani achang tu nu me po soi tu shilawin na om ta khi chuta zei tak chuan achang tu pa nge mei chuan a hmuya aron fop zuya anin kwa zui ta wongwonga an hun ton chu hlim om viau ni turani sarai mu hi lai po anui ver rang mai college kal tura chwa lai tak chuan selama po chu ama ron lam tur chuan lo tlan ve meka kong laga chuan selama chu offer nu chuan pian cham lom puina aron hlan mola sarai chuan abial pa pian chamani tia shat vele selama chu phawin engati nge pian chamani ti min shil lo atia selama la chuan ngai poimo lo ti shat takhian a hol tuk nimina kan pangin kan lom to kha alo ti sam eta sarai chu ain thiam lo viawa abial pa hne na chuan nakina par ka milong mok ro o tia cha in par kan thlen chuan sarai chuan ke ka lo pia bati chu chem hlum tirin du thu te sam tira anin endun ngoi dana anin du ve hle ti sha the anan info le vong nu chuan silama chuan ka du thu sam ka tong ta chelo mati a ale lama bisiki po chuan selama tan e tur tu hnai tak lo ba sai ve in apualin party alo hwai hot meka chulai muna selama alo thlen chuan screen lian taka hian atet lai video chu lo in play a video wa anu lo lama mu chuan anu ka ulta a heng thil zong te hi apa malak na bua sai vek ni in selama po apa chunga alom ve hle ni ang apa chu akwa ta chota lom thu shil luam nge bisikela chuan chu hun tha lom hun tangkai tum ni om tak chuan selama chu aron ko vela abeng bula kher chuan happy birthday ati ve sapa ma se chu ti lai tak chuan sarai chu in chung lama tang chuan ron chuka korfal dum ha in mi te chuan mu nom an ti hle ani ang alaman lo hoi deuh thupa selama chuan vapan hnai vatin mi zong hwa chuan abianga ava fop deuh sak achung te hena chuan sarai chu me sha tirin anni po chuan an lo welcome chale mase anjinga chuan lompui ve thei hau lo mi pakhata om chu anushon kha ani anushon hi naw pai mek ni in adul po alian ve to hle a apasal hmangaihna chu afa pai lai tan che hian luang liam se adu kat oli po a accident awanga hliam te lodam ve to in party na zon alo lang ve theya mase selamate pani in ko rial lo nui du na mu chuan boom na atok ni hian a in shatlat mai a chan chu a thian thaber le a mei chedu em chu an in ngai zo miawa engpo ni se ti in a thin ur na chu a beng daya vabiak ve shim chu atum ta a mase chu ti lai tak chuwa mi pakhat hi alo in lan tatlat mai chu pa melan mu vele chuan selamate pa fanui lai mail chu atop chot he pa hiladam tur ani lowasin ti anjil ru alo lutin car accident a thi to emo anti feka a accident na chan po chu selama wang chu ni in apa chuan chu pa chu a thi to ni in a shil to nge selama chuan thil om dan chu a she thiam lo hle engwang apa chuan do shil nge ani ti le he pa hi engwanga helai hmun lo kal nge ni reng ti chu angai to run na apa chu pan nai na chwa chal ngala he pa hi athi to itisia enge thil omzia ti a zo chuan apa chuan soi fia har avan ti tak apa ina soi fia mai thelo te chuan athin ur ati zual so athin ur thunun zo rawin kumtam tak chung tol thatu angin kalo in ngai sin ti in ang ta fak waka mi zinga po chuan omdu lovina chuak taw rasul hnuaya chuan chuak luin anu thana chuan avakala anu hne na chuan aril runat na te chu avasoya
reife thana omnu chuan api ina hove to in chuta chuan abial nu chuan alo ngak chara selaman abial nu mu vele chuan ko ngal chutin a thinlung na lutuk te po chu azia so thiana sha anti ti na de chuan sarai chuan jong khamwanin ichunga engbo thlengse ikianga ko omring do na lom tia atiam na te chuan selama thinlung chu ati dam song song ani pere anwa sofa chuan an lo mu thludun riala doorbell ri chuan sarai chu ti hara kongka avahon chuan oli lo ni in achian paril runa ron thoi dam saktu malo kalani mase a me chedu ber chu achian thober ina a ti a mu chuan an le hle selama amu to boknen ril run tak chuan a hole a atuk lama chuan selama chu an in lamma ho in apa hne na chuan engwanga thudik zeb reng nge ani azota a apa po chuan zeb zo to lovin thudi ka shilta selama nu boral nu atang khan selama chuan zu a in na sa hle a anu boral chana apa he apu reng mai boxi ni khachu rui chunga motora khala wangin mi pakhada suwa ami sut pa chu no vyo ma se anun na ata na hlo omero ni lo chu apa chuan rem changa lo la in sum tam te ka pe a selaman anu na siam tha the na thi anga om turin ati ta ni selama chu mi suluma in ngai charin anun po asiam that pha viawa masi achung ri la chuan natna tam te ka nei pha thung apa indo ta lo shila wang chuan ngaidam harsa atia apa ne na chuan kanu aya khan lo thizok la chatur ati ta hiala selama pa chuan thinrim takin khapa alo in lan chan kha asha du thu a aw chwa pui dur dura anwaya thok pakhat la chuan chu pa chu atlan bo man te ti a shil box se mase ansira lo thu vereng selama nu shon chuan thil alo tiru khiaw khapa khasum tam tak pe in selama birthday party a khan local turin alo som chuni in selama te pa fa inkar a chiat nan remalo ruat anaw pai lai chu apasal ro khom tura du luata selama le apa inkar chu ti chiat du in a beichar chara selama farnu zo lo tong chuak wa in hetianga kan in hau buai reng chuan kan chung kwa hi kan ledar vek don aron tia an chung ko buai na te chu thu nei tu pi ber hne na thlen bok sarai ve thung chu a na thona hotel a chon lo buai hle a an hotel an boss alo kal don wangin an lo in boss na sa hle a mase tu ma chuan hotel nei tu mel chu an lak mulawani selama ve thung chu airport lama kalin api lo ho chu alo wak muaka api chuan atu panei chhun chu atwat ngei mai api hi alung achato lova emergency thil ni lo se chu hlataka tingin aron thlok thleng lo tapang selama chuan api chu an hotel a chuan kalpuin manager chuan alo chiao aw vat vata api chuan arung thlen vat vata du to wang chuan selama chu kalmei tur chuan atibok api chuan inchung lama thlen chho chuan sarai nen chuan angin to ka sarai hne na chuan na thok tu te ta na elevator an siam khamang mai ta che ati chuan sarai chuan achia ti in lo chang ve mai boka selama pi chuan a hma ding chu atupa duat em bialnu ani ti a si lo sarai po chuan chu peter chu sha chian chak em a achan chu achung sang bera om phachin chu minaran ani don lo ti a shat wang ani chu peter chu enjoy selin alu na room atang chuan hotel nei tu nu ani ti a shethiam ta hotel nei tu nu chuan selama pa chu ko phein katupa kha a mail ka mu khan thil dik lo a ti ka shethei ti in apa chuan en ko chalo ti a shethiam ngal mai anu pui po soi kain kadam chung hi chuan katupa hi in atang khan tu man an no chuak lowang ati zuya selama nu shon chu amin lo ve hle selama nu shon chuan ro mana ten taka nei chun zom le don ani mel tu kha chu selama pi chu heart attack awangin aba chu ma chon atlu thut maya atlu thom chu sarai chuan lo sha in avatla ngalwat kongka akika tu man an lo hon thei tak lawa chuan na thokho cha bi chu mangin alu taroya selama pi chu chhuata lo le treng to ambulance manga dam doi in a shwaya ni nuwa sarai chuan selama chu kolin chanchin na vashila selama chu hospital a thling ve fatin api bula chuan na ding rana doctor chuan ipi hi ahun taka damdo in ron pan pui lo ula chuan adam chuak lowang anti chuan selama chung atho huai mai chutia anti ti lai chuan selama pa chu aron lut ve lola selama chuan alo en thadu vak lova re lo te nuwa an pa fa chuan an in hnya le ta api chu ron harin selama hne na chuan bona lo omri tur chuan a shila
selma pa hne na soitura nei ani selama po na chuan nu chuan api chuan apa chu a hawa ifa pa hne na hian ngaihnawm dila inin kar chu a thale vek mayang an ti chuan selama pa chuan a hnial thei week lawa pona ma chuan selama chu lo thu in api wang chuan a ru a ha mel le Serra lo lang ve hlol selama chuan sarai hne na chuan apia chan chwa wangin lom thu shila sarai chuan kati tur kati ve mai ni kha ti in a changa selma pa chu lo chhuakin sarai hne na chuan lom thu ron soi ve luama selama chu api na ko ti shirin sara po chuan ho mai chu adu thu asoya selama pa chuan sarai chu lom thu soina na thla hota a mase sarai te in an khen chuan sarai nu chu selama pa chuan muta ahmangaihna saber fanu chu afapanin anin ngai zong ani te shithiam ta sarai nu po chuan alo enve kar pon lama an mel omdan chu pa ngai viau ma se chungrila an omdan adang zar si selama pa chuan ahmangaihna sak ber ne na an in kungkai dan chu mak atinge mai ale lama ve thung chuan selama nu shon chuan apasal poisa chu lo chhek ru in aru kina pa lo pe a chumi zan chuan selama chu apa chuan ti puin afa pa hne na chuan thinlung takin ngaidam dila selama ril ru po adam ve deuh tran ipi po hotela omto lovin kan ina ka ho puyang atita hiala chung ko kima om hawa du thu soin selama po chuan apa thu soi chu alo pom pui hle bisiki chuan atek si mana abe ka theng hil pal thau maya ma se anua an security kota alo dale amma ero chu security guard giang alo om ve me che pakhat chuan chu bek chu a en chiang chaklat he nu hi ama asara in university atna alo mu sak nu kha ani nge he nu hian bek chu hongin sanaman to taka mu chuan aril ruwa thil thalo aluta security guard chu merin ani bo chuan alo she thiam ngal mai ma se khoya nge sana second hand chu an shal ta kang he an security guard hi selama nu shon nen khan una wan lo ni ringa afar nu hne na chuan vakalin bisiki sana ani thule sharu saka du thu chu avashila selama nu shon chuan bisiki sana ani chuan nakina han changkai na ala ne ring tlata sana chu le sakta ni selama nu shon hi aming chu asana ani a ina a hol nu chuan apasala nu chu ina chuan alo omto kongka alu rualin in la boss takin tum mak ma se apasala nu muwa chuan nel om takin a om thiam thung ma se selama pi chuan amau nu mi zia chu aman thiam viawa chibai po chibai du lo chuta heta hian rei takalo omri do nania alati zui asana tan chuan hupur om nge mai selama pi chu aruma lutin thalak lui a haina lama selama nu tel na thala ka hai chuaka chu thala chuan amit ala hle selama nu chu kumsom chuan ma amoto si lewa angai hian ngai veng tuna among nu thar ve hi chu amil khawt lo among nu hi nu swal tak ni in mi sha tabin thil thalo alo tiru na sa to hle boka hemitlai hian selama chuan abial nu chu anina chuan shwain sarai po chuan api chu achibai ve ta a api po chuan sarai chu alo lom thiam hli a hotela anun na chan himsak tu ani thu ero ala shelo anche zia zong chu asanai chuan gil khata changa lo thirin sarai chu athi ril hle zanri ankil lai chuan college principal an mak pa chuan Serra i chu afak thiam le a lekha thiam tak ani thu le mi fel tak ani thu chu soiluamin selama po in azir tir nazara ati that sot viang thu asoibok selama pa po chu thulom om chuan tilomin Serra laka chuan alung oi ti sha takhian anu iwarwar sarai ro chuan keima wang ni hleinem selama hi lekha thiam thei tak ani ve thawa ari ru pek lo wang mai ni kha ati ve a annui dar lai chuan anu shon chu ron chong chhuakin ni e athiam na zong te hi achung ko ti chiat nan hlirak manga ati chuan midang ho chuan an ngei mel hlom hle api chu lo chong ve vatin ni e ma se ka tu pa hian ama hotu telaka cha ril ru chhia puchina lom alo ti a anu shon chu ngoi mak thil dang suin sarai chu en na nge tho tia zo chuan sarai chuan college kal chungin hotela kain hlo thina ati ve maya selama pi chuan sarai chu hotela ahmu to ti she chuakin mitai matakini don hi ti in alo fak zui luam ma se selama nu shon asana chuan na hnuai hnung tak I thokani chu alo ti le je upeka
midang ho chuan an ngei zwal hle selama chuan thil thra zoi tur isha lo chuan tong ve lo mai ro Serra hian kapi nun na chan hi masin ati zuya api chuan enga tinge chu tiang thu poi mo lut tuk chu amma te ka min shit lova ati chuan sarai chuan a ho lut tuk ka ti tur ka ti ve mai ni ka ti in lo chang le a ma se an zinga lo thu ve asa nai chuan Serra hi ate thei tlat lo vatir ko angala ni vatum na sa ve ati chuan apasal le selama pi te chuan an mel rum to hle sarai nu chuan afanu chu abial pa ti ina akal ti asha chuan angai to hle anni angmi hausa chung kwa chu an du lo na chuan an swal thiam hle ti ashereng mai si sarai te chu zanri an kil zo chuan sitting room lama an thu khomonga an ti ti lai chuan asanai chu chuak nula tu man enge ati an ngai to lem lo chutia anin kom zo chuan sarai chuan hotin tu a an ompui nu chuan a bek chu lo pe in a thau pal ta hlau mai chuta sarai beka tang chuan sana hi ron per chuak nu asana chuan sana chu charvatin uluk diu hian han thlek vela busy ki sana ni hi ti in Serra chu makti mel tak hian ena engtin nge hetiang sana man tolu tu khi ibeka thek ti a azo chuan sarai chu shil hai nge mai khasana kha avoi khat mu na ni mai ba ka abeka alo ringa chu magati soima sakber tur po shilova adin ring lai chuan midang ho chuan an lo en thopa athawang ho Bayselin selama chu en tlok ringot chuta selama chu ron tong chuakin keman ka dani kha alo ti hlawa athu soi chuan abial nu chu mingchat na laka achan him chiang kher mai chuta abial nu chu ko in an in lama thla tur chuan a chwa pui ta daya asana chuan arwa man nakal tuang ta lo chu mak ati viau selampo chuan sarai ne na chuan engwanga sana kha abeka lo omnge ani azo zui bok ma se sarai chuan nongman ka doi ti ni lom ni ti in alo zot he hu selama chuan iming cha lo nan dol ka soi mai mai ni kha an ti chuan abial pa po chuan sana chu aruk aring ani ti a thiam da sana chu selama ko ta chuan pe in min lo ring chle mai mi pa ngai ini emo ka lo ti ve a ti na chuak ta dai selama chuan zui ma se abidu si lo ati ngai na shilo chuan sarai chu ho san ta to pa sarai chu an ina holovin parka chuan kal ta zoka atra zoi la chuan an chen nu nasli chu alo lang hlol sarai ne na chuan atra chan le thil zia zo chuan Serra po chuan a shil ve ta veka nasli chuan an sana shal ruk wang khan Serra chu atal buai mek ti a thiam to war mai Serra in ina thlen chuan amit sen room chu anu chuan alo mu a thil zia te zot fatin angai a thalo zwal le ma se sarai chuan engma asoi du tlat lo afanu chu mi hausa chung kwa khan an lo musit viawani don he ti rin na nen atu ka chuan a che chuak ta ngala selama pa ne na chuan vakalin afanu rilru na taka an lo siam na chan wa zo adu selama pa chuan hmangaihna saber ahmazon local chu alo en do dewa ma se sarai nu zulung oilo takhian alo kal si kafanu choya in som te te a sanarwain pu le da ya ti a thil zia zo chuan selama pa chuan conscious wa mai ni kha ngaidam pu gadil to lo malo ti a ma se sarai khamit tuine na hotlat si kafanu hi mosit na nen in en ani chuan in ro pui takhi ka chat som fik mayang ti na tong chua khial selama pa chu henu laka hian thin ur hau lo achan chu tun ma in alo ti beidong to tlat ifanu hi ka fa pa hian atin na ngai lowang ti ka tiama che ti a atong thlaman hu chuan sarai nu chuan a chwa san tam hawa selama pa chuan huat ena en phal lo shim ani mel chuti lai chuan oli chu phone a apanen an lo in hel ve na sa hle a accident a chang khan apa chuan a pocket money ti tlem sak duain guest house te takte a tir hiala rethei tak le mang ang takin ti Serra in sha chuan oli chu va pan naya enga tinge I chuan pa in puitir mai lo ati chuan oli chu angoi top adin mun chu aza puyu wangin selama hne na chuan engma soilo turin angen hiala selama lo lang ve ngalin anlam alo pan ti amu in sarai chu ein thiar film ta daya selama chuan thata ka bia ka tumla chuan oli chuan alo chang thadu tlat silawa selama po chuan kal san top sarai chu library ya chuan lo omin selama chuan lova pan hnaya ahma zana thil thleng awang khan ngaidam te avatil ve a
sarai ero chuan kalbo ri tura lo shilin tunari chuan a hmu pe lo thu lo shil ala kalsan te izui selama chuan abial nu chu ti lung oi da na ngai tua neu niwa ina a ho nu chuan anu shon chu chhuwa chalin sarai kha pu chhiat lu itum tiro ti in azo tamia asana la chuan chou ar hian fin fiana inei lo chwa min pu veri ngot chu alo ti khum sal selama chuan sarai chung ai thil ti awang khan i tuar ve kho pang ti na kalsan maka asana chu angai thalo viau chuta call dungin a account chu apasalin alo check ti anlaron shil zui asum lak ruk zo zai te kha a chuak don ta ani hi tin a ril ru tlan chena sa hle zana lo ni chuan selama chu abial nu te na chuan kalin abial nu hmu dan tur ringot chu ngai do a ma se abial nu chuan chhun lama khan a hmu du lo tho shil bok si ati ngai na chilo chu ka ra chuan om ta top mai ni zan kho a han hu po chuan abial nu me reng reng chu a hmu si lo zim kho a lo war nu chuan selama ril runa chu ami tuwe tla ve ta hial ma se chutia a lo shut lai chuan sarai te chen om nu nasli chu lo langin sarai ne na inin kar a thalo ti ka shiania I boina chin fel the dan tur ka shilang che ti in selama chu barbaros te na chon a shwai ta a barbaros chuan selama chu lo hawin sarai ril rutina tuini mo ti in alo tong khum sa chala selama la chuan angei om tok la khian lo changa chuta barbaros thin rim chuan selama chu a khoi ta buan mai an pani chuan an in swal ta chu vele sarai chu lo tlanin aron thel ngal thuaya no pangchia angmaya anin swal tak chiama wang chuan a hauna sa hle anbula muimul nei lo ding vering po chu hau chun zon ve ngalin an pil pheng pungi ikmulawem ni towel valova tro atia akal san zui le tamok selma le barbaros ate chu inswal to lovin muimul nei te nen chuan thu howin an ti ti ta nola an ti ti na zara barbaros chuan selam hne na chuan sarai beka kha sana kha inushon khan a khunga lom atita nasli khan sarai chu sana wangin athang tom te shat khan security guard ne na chuan asana shal na chu awzot le a security guard chuan a farnu ne na a shal ti alo shil chuan nasli chuan thil omzia lo sha thiam ngal nasli chuan a chuan pa barbaros chu thil omzia a shil le chhong chu ni in chung thil zong zong selamana sha chuan anushon chuan Serra chu atal o tir ti achiang ta kwar mai sarai te in kongka chu mi pani hian an lokika anu in awa khon chuan a poisa puk na te lo ni in ba lo thin an tuma ma se sarai nu chuan pek tur anei mai si lo chuti lai tak chuan selama pa chuan in lampan chuan na local chho meka a me chemhangai ma sakber mi pani in an lo din chil reng lai a mu chuan a chan wata in poisa abachu ka peng cheu ti in anma a chuan adin tarana CMS holidays hi ilomel shat ve to em kumsang ni somporuka din chan to ni in government approved tour operator kani tourism department in award asiam to aloman tum ni kandong to travel loan passport apply visa hotel flights book kan ti thei chung kwale chan hawa khove ram danga jin du te tan package kan sam sak thei renge FIFA World Cup sang ni somni porok Canada Mexico USA ni tura po World Cup tour kan raman le dona Russia le Qatar World Cup tour te kan lo siam to adu tan pan thei kani contact CMS holidays mission bank sikul puikon phone number 9436353101 ti chuan an pani chuan selama pa motora chuan chuangin sarai nu chuan poisa kha karu let liang che atia ma se selama pa chuan billion erani a khang poisa pek sakte kha atan chuan engtham ma ani lovani CMS holidays hi ilomel shat ve to em kumsang ni somporuka din chan to ni in government approved tour operator kani tourism department in award asiam to aloman tum ni kandong to travel loan passport apply visa hotel flights book kan ti thei chung kwale chan hawa khove ram danga jin du te tan package kan sam sak thei renge FIFA World Cup sang ni somni porok Canada Mexico USA ni tura po World Cup tour kan raman le dona Russia le Qatar World Cup tour te kan lo siam to adu tan pan thei kani contact CMS holidays mission bank sikul puikon phone number 9436353101 office su thlengin a secretary ne na chuan tu po local se karuma tuma ronlu tir suang che ti ina thla thlapa selamanu shon chu a account a poisa omzo zai awang chuan chui zui me kani a an ina zo na zo tura local te chu thin rim tak hian alo nar ho a ma se engtika emo chuan chui choin a om ngei don ti a sha da wang chuan a pasal chu atlona ngai a call la chuan a pick up thei box si lo
a pasal chu abiak nge angai boxi a office a chuan vakal chil top atum ta ni selama pala chu office lama abial nu hluinen chuan lo omin Serra inu chu alo en ngoi maya mana khan lo in ngai zong to in chen to ma se tuna an fate ve chu an in zui le chot boxi khwanu ro dan hi chu amak te e rei tak an ngoi reng nu chuan selama pa chuan engwangin nge ifanu kha kan hotel atangin iban tir dai tia azo chuan ka fanu kha rugruwa in chung kwa khanin lo nga ya nadanga zong ta ni kha ti ina changa selama pa chuan in nu fa hian in mi zia in angria mai in chuang taka om turania ma se chapolo tur ati dap dapa mana in chung kwa in boilai po khan kapui na cheu in nar thlak thak kha ila sha em tia zotin khami truma in tor phana sat zia kha sherengla ifanu hi anna turtal kalo ngai to sakang atia sarai nu chuan kumsom liam ta athil thleng kha ngai to chuakin apasalin asum don na tlak chiat awanga akal san tak dan te kha asha chuak wara afapa in anun na alak zan te chu amitla a aron lang zuya tuna afanu nen chau om to in afanu chuan shi om tam tak atwar mek ti angai to thlen chuan amit tu luang zoya selama pa chuan akutalo von sak ve vat chuti lai tak chuan an secretary chuan lodang ruima se asa nai chuan room kongka chu aron hong thuta apasale me che pakhat kut in wanria la lo oma mu chuan mak atinge mai tunge he pek cha hi engange heta hian omve tia zotin apasal chuan ngai zong nei ni in ring tlata apasal chu eng angpun in soifia ma se a oidu to tlat lo selama chuan thudi ka shat nu chuan asanai unaw pa chu vapan ngalin engkim soi vek tur chuan ati a asoi lawani chuan college atanga a no chhuwa tur thu in avau ti chuan anushonin ruaman netan om tak tak alo nei ti achiang ta mo tia man mo takin in lam chu apan ta ngala anushon thil ti chu puan zar vek atum ta ni ma se anin chunga chuan buaina lian tak alo thleng mek si selama pa chuan call dongin anupuin ai account ta poisa lo transfer hem ti chu sheta anupui chu a hlau thong nge mai anupui chu a maya takokin a chwa chhal ta sia anupui la chu alo duai bik lo napon ngai zong i lo nei reng thawalom ative mak apasal chuan ka ngai zong ani lo ka chian lui ani kha ative mia in chena du thu a han soi chuan asa nai chuan adul chu na ti ni om tak hian a chul tangala nawa pai ti a soi chuan selama pa chuan makati ngang mai anin nei donin nawan pai lowang ti anin tiam thlap si selama pi po chuan asana in nawa pai ti a sha chuan athina ur ngang mai chuti lai tak chuan selama chuan kongka chu aron hong thuta thin ur mel tak hian aron lu chui asanai chwa chhal tura ron lut ni ma se nawa pai ti aron shat mana wang chuan angoi le tari a ngoi reng chuan a chuak le ta top asanai chu a tho huai mai in lama an buai na chu kal sanin selama chuan abial nu bula hun mangta zoka abial nu ti lom nan chuan a phone le akar cha bi chu a hlan vei thlap chuta ama chuan thingthi in ngai damadila an boruak chu a thale ta ale lampanga ve thung chuan selama pa le anushon chu in chen huamin anin kara lo boy meka asai na chuan sumtam tham tak alo chebru ti chu soilo a fitness instructor nen chuan an lo la in ngai zong zui anau pai chu han chuan nam vio ma se selama pa chuan aro chu selama ming chawin a omdon ti chiang takin a shil ta boxi chu tiang ani taksia chuan asanai chu thawnthu tin anu kyanga ho chu atum ta nge atuka chuan selama pi le apa chu in bia in thil thendana chuan an lung a oilo dun kher mai anu chuan engtiam malak nge itum tia hazo chuan ka lawyer hena in thenna lekha siam fel turin katito ti ina changa selama le abial nuero chu college field trip a local da in an lo thu dera selama chuan sarai hena chuan ibeka sanada tu kha kanushona ni ti ka sheto a ati chuan sarai chuan ipai shil to em ti ina zot ngal selama chuan shil kher tul po ka tilo anin chen don thawa ati chuan sarai chuan in chen chu iwa soi ol sam ve atia selam chuan
kan chung ko har sat sut kian na turani sialom ti in sarai po chu angoi wang ringota thingpui tian in hnu chuan an ria na tur lampan chuan an kalta a sarai aruma lu ma chuan selama chuan kwa vungin a hlata omadu lo thu shil chuan sarai chuan asoi omzia chu a shethiam maya mase ala in pelawa wang chuan selama chukal sonin an room ve a chuan an luta a room shan ve a omma se anin ngai to ton ringa mani in an room ve a chuan an nui ver reng mai ani phone lo ri thutin a bekan hai chuan selama phone chu lo ni a vapek tumin a room kongka chu avaki kara selama lo chua chuan akim tla moina chuan sara chu a hne hle nyang engma sui lovin abial pa chu a en ringot in ngai to har thwain abial pa hne na chuan ipin alo phone chi a ti in kole turina shila selama chuan phone chu banin sarai kut zok chu a chel ta chat mai chuta sarai po chu a in sum zo ta lo room chung lama chuan in shwai lutin hmangaihna par chu an tlan dun ta a atu ka chuan selama chuan abial nu hne na chuan a hmangai zia shila abial noi ro chuan kan om dun theya atok mai lovem ni ti in alo zot let hu chuta selama taksa chu adu khle thwa ti sara chuan mu in achana zota selama chuan chan harati viau chuta a phone chu lo ri in apa chuan a omna zotin aron haule shepa abial nu chan na awang khan a thin na lo ursa tonen apa chu a chang por kher mai angai te in an pa fa chuan in haule ta selama thin rim chuan dar thlang chu a nek ke ta pop abial nu chuan ron ngai sakwatin akut chu aron tuam sak ngala akuta chunga thisen chuak chu carpet a afara sarai chu hotel a thok changa lo ni to wangin carpet bal chu a hlau hle ma se chu tia abial pa kut aya carpet angai poimo ta zok chu selama chuan a shethiam lo kher mai sarai chuan a hmangai lo ni a shat na lian ta kanei phata abial nu laka po chuan lung oi lovin akar chuan chak takin atlan ta daya anu in abaural san malu tukte chungai to in engkim chuan athin ur atizwal ni in a sha apa ne an inkar thabok silawa tuma chuan an hmangai lo ni sha in abial nu ngei po chuan a hmangai lo anga hial sarai po chu ril run na takalo omin atet laya apaina kalsan nu in a unaw pain abaural san le boxi hengti awang hian hmangai po ani ngam lova an kalsan le mayang ti a hlau wang ani selama chuan hmangai tu amamu em lain sara ero chuan hmangai na chu a hlau si in lama ve thung chuan selama pi chuan afa panhe na chuan inupui kha vako kirle photro anaw pai lai khan thiam lo na engma anei lova apian ma chu thutluk na siam su ti in thurona lo pe a anupui la chuan ami zemak tak chu alo la thak danglam chuang lo anu ina po chuan lal anga om tumin pindan zim lu tuk te chu asoi sel kwal vela hotela lo thleng dai zo kila chatur ti ten anu chu ala tong khum ve ham mase apasal lo lan vele chuan mi felber anga omin lemalo changle ngal zata an holam chuan apasal nena min ngai dam ti na emni tia zo chuan selma pa chuan nangma lo lam turin kalokal lo inaw pai lai lo lam turin kalokal zo kani atipmaka kanin kar hi atop to ati chuan asa nai chu atong chhun zom ngam to lo mase in anlu chatia azingai te bok chu chwale ngal selama pa chuan anupui shat lai chuan an ompui nu chu kovin sana khasarai beka da turin tunge ti che tia zo chuan an ompui nu chuan do ta soingam haulo asa nai chuan athiam thu soitum na sale ma se apasalanu chuan alo hauzui shep selama khan thil omdan kha apa ne na alo shil vek chuni in sarai po chu selama pi chuan lo golin atuk lama an ina valena tum thuron shila sarai chuan makati deu anu han shil ve chuan ani po chuan alo phur ril ro hle a achan po mana afapanen an in ngai zong to atin ni atuk lama chuan sarai nu chuan nonal takhila chuakin afanu hna chuan selama pi a local chuan hei hian thingpui lo thlit don nya tia cha in a chwa san ta daya sarai nu chuan selama pi chu a hmu she ematin ni mase pona a chwa chuan motorin selama pi chu a lo thleng der to a hmu lo theidan ber tur chuan a kal ta topa selama pi chuan en vungin a hmu nu ang ativiau ti chuan in chung lama chuan ludin sara I chuan thingpui lo pe katum ngala ma se api chuan du lovin ngaidam rondil che kadu a atia
chumi nu chuan selama chungchang soi le in ani hi chu te takte ani lain anu in aborel sana apala hian a enkol thiam si lova hmangaihna amamo sia idu tak tak ani chuan thla to ngai su o ati dap dapa sarai chungoi reng ma se aril ru chung rila du athlang fel to chumi zan chuan oli chuan sarai chu huan pakhata hruain chulai hmun chu selama kalchin na halonia athin urchangin inswal pui tur zong thinin ring chunga minin anlo intum thin chu aloni selama tlu sop reng lai chu sarai chuan ahmu vele vapuye tuma mase bisiki chuan local khalin selama chu akwa chuta akal puita selama hian anu bora lawang khan rilrulama harsatna ani pa athin rim chu in thunun zo thin lovin athin rim shi khakna tora zong thin ani ti chuan inswalna lama lutin ataksa po chuan atwar thin hlebok hetia inswalna a akala piang ya bisiki chuan puizelin ashwai ho thin chu aloni a hewang hian bisiki po chuan selama hi ahmangai pha hian ani sarai chuan abial pale bisiki in phur hol lai chu enliam top ma se api tong kama wang chuan du alo thlang fel to si ina a hon hu te po chuan angai tuana aboi le a anu chuan shethiamin I hmangai ani chuan chentum lo mai ro cheni tum lui chuan I intena mai mayang ti in thurona pe a sarai chuan selama chu hmangai ma se engtika emo apa in anu akalsan angkhan akalsan venga rilruna tevin a omang ti a hlausi ni anu chuan ipa ti angkhan ati ve kherdon leinem ti in alo tong thlamwan le a anu thu soi chuan sarai rilru chu a khoi nge mai atuk zinga chuan bisiki chuan selama chu eitur siam sakin amutna chuan avapana selama biang chu zoite a khoin selama po chu alo harve riai bisikin I eidu zong ka siam sakang che ati chuan selama chuan keima a hian shat lo inei lawang alo ti a bisiki la chuan konfi takhian nangma I in shat ai po hian ka hrichiang che alo ti vei ham bisiki chuan zak theilo tak chuan ka hmangai che ti sha em ati chuan selama chuan mei che felini kha nangma hmangai tu che ila tong mayang ati dai chu tongkam chuan bisiki chu a vel lek ma se in sum shamin selama chu ati ti puya amuthluk le po chuan ko in a en ngoya andur bel alo rik chuan sarai chu kongka chuan alo ding renga bisiki chuan makati lem lo sarai chuan abial pa thom no lo om nek nuk te chu muma se aring chedu lo luya selama thla lo tura a intiam to miaw wangin a inti pachang lui ane bisiki chuan selam chu damdoi ka piso deuh che a amu hil ri a ati chuan sarai po chuan thatakin alo chhon ve mai bok chuta bisiki chuan selama hi ka mangaya achiat laiber le a fel laiber te min hwat veu lai pun ka mangai da na ngai reng thin chutiang chuan I mangai ve theyengem ti in zota chu zona adona wang chuan sarai chu a in ngai to na sakher mai chuta sarai chuan I mangai ang chuan ka mangai theyengem ti chu shelo maila ka mangai ti chu ka chiang ti in a changa bisiki chuan ani chuan I in ti pau khau angai nia natpo huamin I mangai don ani chuan mangai ro atia sara po chu ngoi renga a chuan nuwa selama po chu lo har ve ta bisiki chuan sarai local thu chu zep du lovin selama chu ashila selama chu in siam vatin sarai chu zui ngala karlawa sarai chu pha in a har satna zong chu ashil fai ta veka athin rim changa a omdan te chu a soita veka sara chuan ani tuna I thin rim san hi keima wangani em tia zo chuan selam chuan dive kherlove oli wangpun ka thinarim atita a oli chuan selama chu a mei chedu berne na anin ngai zon ta ka wang chuan a thik em a an principal office a lutin selama result chu alo khoidang lama alo fail tir dai chuni in chu an principal chuan hrechuakin selama ashil chhonga selama thinrim chuan oli chu a sei sang nge chu wanga a thinrim to nen abial nu chuan hmangai lovina she boxi a in sum zo te lo kha ani a sarai chuan engtia omnge du tia zo chuan selama chuan tina cheka du to lo therapy ka kalanga chumi ma chu in then riang atita sarai chuan bizeki thu soi chu hrechuakin selama chu siam chata tum tlat thung oli le selama anin mule chuan oli chuan ngai dam lo dila selama chuan ngai dam harsa ati kher mai selama pi chuan an ina thlen chuan sarai nu chu a hmu to nu a ang ti asoya
selama pa chuan zep thei to lovin abial nu hlui ani thu chu soi chuak ta nge tuna anfa ti ve anin ngai zong le ta zel te chu khwanu ruat ni nge ya arin thola soi zui anti ti lai chu asa nai chuan lo ngai thlaru in alo sa pap hle atu ka asa nai chuan ap pasalanu chu bia in a hotel chu anaw pai lai ta na da tur chuan anura ada lo ni chuan in chenna le kha asain no tur thu in ala vau zui a pasalanu chuan chan ena po in lovin alo nu iringot anaw pai lai wanga anin entir zo chuan asana I chuan apasal chu restaurant takal pui turina soma ma se an restaurant kalna chuan sarainu kha alo omtlat mai asanai chuan sarainu muwa chuan apasal biang chu afop lui veinga ta sarainu chu avalamel room vel zui apasal chu azak viau ti angai to phakalo chumi nu chuan selama pa chuan anupui chu bank ko ta din puin he banka hian account nein ka poisa ita ru cheu ti ka sha wala chuakla min pevekro atita asanai chuan anial ngam silo mase bank atanga poisa lak zoa motor lampana akal lai chuan tu ti shat lo chuan a bag chu a chu sak ta dai mai asanai ril ru chu a ha satlia lo hle apasal ne na chuan katlero le poisa zong te kha mi in min ruk sak vek sia ti ngai na po ka shelo atia apasal chuan olsam te hian no te kha a him tha chuan a chani mai alo ti olsam et si asanai chu avalom tak dik tak chuan a bek mi in an ruk ta ga khan sum fai cha da atlere man to tak te chu ina da dai atu ka chuan asanai chu an in lama avakalin atlere te chu anu le pa muwa chuan phora anu le pa te chuan tam anti in mak anti ngei mai ma se asanai chuan hei te chu tlema zong chau alani hi alati du chau asana in a shat me alo chu apasalanu thanga a ok reng to ti chu ni tlaya chuan selama pi chuan an chung kwa chu ko khomin hotel chu selama le afernuin an enkol chhun zom turin adati soin an hotel pakhat the new crown ero mi in an leidon ti asoitel boka an thu soi chu an ompuinu chuan longa thlewe in chunglama om asa nai ne na chuan an thu rel chu a han shil veka asa nai chuan the new crown hotel chu achang to doni moti in alo lom hle ma se ashyat mi alo chu an ompuinu chu apasalanu in alo tir ti chu ni ti chuan atu ka chuan the new crown hotel chu asana I minga da tur chuan pi ber chuan a minga zia nan ta a asanai pon a intiam angin apasal nena an in chen na tur le kha a minga ziak ve ta a ti chuan phur tak chuan a hotel thara chuan avakal ngala a chanchin sha chuan a chhong ngei mai chu crown hotel chuan ba alo nga na samaya chung ba te chu asanai rul vek tur ani ta si thinrim taka apasal le apasalanu awachwa chhalla chuan chher chiang lovini saina tuman kan sign lui tir lo che an lo ti mak mai si chuta selama farnu ne na anin kalpel don chuan namthlu ka tumna lama ama zok chu stepa chona lum thlata bop popa nawa chiatani tareng mai selama farnu te nu pa chuan fa an nei thelo lain asanai chuan nawa chiata si a selama farnu chuan ama thiam lawa ngain she omati hle ma se selama chuan angai dan ron soin asana hian nawa pai tak tak pogering lo aron timak chu athu soi chuan an ngai to na akal thui tir viau asanai chuan tlom mai tum lo ti sha tak hian sarai ne na chuan ibial pa hi inu bial patluenia an ti chuan sarai chuan makating ngei mai anu ne na chuan athu sha chu zotin engwanga zep tak nge ani ti chu azot pa a anu chuan soiponi ila manlai thila wangin in inkara chiat pha pal mai anga sin ti in manlaya selama panen anin ngai zon chin dan te chu asoi ta feka selama panen chuan anin ngai zon nuwa anin hual ta hiala mase ramdanga le khazir tura akala wangin anin chen ta ni in asoya sarai chuan anu chu akhongai hle a anu ne na chuan selama pa le anu pui chu anin chen to ti shilin ilam mangai ni chuan umzuila atia sarai nu chuan afanu thuron chu apom lem lo zana chuan selama chu sarai te inbula chuan lokalin anti ti la chuan a phone alori le thuta apa chu police in an manti an ron shil chuni in man mo takin atan le angai ta tuemo in police ne na selama pa chuan sumnon na diklo akal pui ti in an lo hek ni om takani chu report diklo wang chuan pi ber po abuai man chel atuka chuan asanai chuan midang chu irwala eya tum vengota
a eitur chu an lo siam ke vereng reng lo tiang mu chuan a thin rim ngei mai a pasal hlui la chuan min ti buai to lo la in lama horo a lo ti mak bok asa nai chu tlom du lovin ifanu hian kanau pai lai min sia tira chuti chung chuan khati khan min la ti mo ati chuan pi ber chu lo tong chuak ta hospitala in entirna te kha kan vazot chianga kar ni vel kal ta khan naw chu ichhia te to ti chu an lo soya atita lemchan ithiam le mai ala ti zui chuta selama pa chu a in sum zo ta lo asa nai chu vin tuarin chuak turin thu pele a asa nai tan chuan chwa mai lo chu ti theya om ta lo sarai nu chu alo in ngai tu ana sa khop maya afanu chuan anuril ruha na chu muthiamin selama pa betur chuan anor ta top ti chuan sarai nu chuan selama pa chu korin anin be chhota a selama pa po chuan amma in ka chan to chia chan le che hi ka du to lo alo ti deuh nap kumtam takliam to ma se anin kar mangai na chu alangai reng si a in mu dan tur an rel fel nu chuan phone chu an da ta ma se anin biang na chu asanai chon lo ngai thal rule kurto a thinrim chuan sarai nu chu vapanin engkim min chan ti ro wang hian I tuar ve khopang awatita sarai tena tanga achuak lai chu oli analo mu chuan thil omzia alo zot wata asanai chuan sarai nu le selama pa chu anin ngai zong thin ti soin sarai ne na chuan inu hi selama pa me ni hi ti ten atong khum ta hial selaman chu thu sha chuan apa ne na thu zo chian pa in engwanga lo in ze breng nge ani ti te chu azot ta bok selama pa chan na chu sarai nu in afanu ne na asoinin khan a in anga selama po chuan apa chu in ti khwai sen lui tura fuin a hmangai ani chuan zui turin ati ve bok chuti lai chuan selama farnu pasal college principal chu anupui hlui chuan afane no panin kanin chen nu khan naw ka pai ti ka chuaka ka fanu hi apa terlovin enkol selian ma ila apa mu chak thu asoi reng thin sia inena karun shwai to pani hi atia principal chuan ka fani le ni lo kan te sanga chuta chau chuan thutuk na ka sia manga ti a zanri an kil lai te chuan principal chu aril ruwa ha mel kher mai chuta phone lo ri in test result da chuan no pangkha afange yani ti achiang ti anron shilta anupui ne na chuan engtia soitur nge ti in a in ngai to aboi le ma se heng zong zong hi pi ber chuan alo she phavek tat selama bial nu te ina akal chuan sarai nu chu a muve ta a apizon tur laka chuan zam cheve takani anti ti na chuan sarai nu chuan sarai chuan ramdanga le kha zir tura kala tum tho soita arwalin ramdanga ikal ve don nge heta I omanga ipa sum do na I enkol chhun zum don ti zo na chu a chan nge yangai annu le pa ti har sat na to angbok kha an tok ve mek ti sha in selama chuan sarai kyanga kal ve chu athlang ta nakina chuan selama te pani chu an leng chuak ve le a sarai ne na chuan Valentine's Day a man pui lawa wang chuan ngaihnawm deal sarai chuan min mangai chuan a to kalom tia chan chuan selama chuan sota kawakal lokanga kalo kir le ang ti na kal santa a alo kir le chuan balloon hi alo keng bor lo maya happy Valentine's Day te uisin sarai po chu lom ve hle relo te ikal bo sia khoi changin nge hetiang zat balloon hi inei the ti te na zot ta vela balloon chu thlo tirin an thlir wong wonga selama chuan abial nu sam chu chulin abial nu ka tang chuan athusya chak ber chu lo chuak ta abial nu chuan ka hmangai che ativeta principal chuan apizon ne na chuan famasa nei thu chu ashil ve ta roya apizon chuan thin ulkhuma hnekin alom pui ta zok dei si anu pui ne na chuan soi ve tura fuin a thin rim a rin lo tho chu shil ta boka ti chuan principal chuan apizon thuron chula in anupui chu shilta mase arin lo ang takin anupui chu alo lom viau lo thlat pi ber chuan meeting turin selama chu shwaya asanai po chu hotel nei tu tak taka in nga in alo in lan ve bok mase manager chuan New Crown Hotel chuan million riat lai sumpat anei thule asumpat chu selma pi poisa ni thu soi tamai selama pi la chu aba thing tura lo in lan lek chu ni in ti chuan selama chuan asanai ne na chuan iba ipek lo chuan ipoisa ba awangin jela itang do nania ani lo chuan hotel himin pe ki ranga yang atita asanai chuan du thlan tura nei talo hotel chu apekir le ta topa
in lama an ho nu chuan selama chuan a chhungte hnena sarai ne naram danga le khazira adu thu soya apa chuan afa padu thlanna chu a hre thiam viau ti chuan hun local zelin selama pa po chuan sarai nu chu a hmangai reng ti shilin an inzui taroya principal po chuan afa nu chu in lama chuan arun shrai hove ta top mai rinlo takin a chhungte dang chuan afa nu chu an lo welcome thaviawa anu puero chuan pom har ati deu mase nu thatak ni chu atum ti a mela a sha theithung atu ka chuan sarai te in hnuai changa oli lo chuak chu selmana mu chuan makati hle a oli po chu in thup du to bik lovin a har satna zong zong chu a chan pa hne na chuan a shilve ta veka asa nai laka chuan film khur turin a cha bok chuta china chuan an shan dun inkar chu a thata duaka bisiki po chuan selama chu thla thei to in oli nen chuan an in ngai zong ta ta ya selama chuan sarai chu an len dun masak per na cafe a chuan a kalpui le a mase cafe chu alo thim vek mai selama chuan cafe en dikange tia chwa sanin sarai chuan alo ngak reng mai arei tak dewa wangin sarai chuan abial pa chu angai tua ta dewa kara changa a chwa chuan cafe chu aron eng ta war mai selama chu step to pa chuan loading rengin sarai tan chuan pangpara lo hum ran to a in mangai taka an in en reng lai chuan selama chuan abial nu chu anupui ni turina somta sarai chuan makati dewanyang a chang thei mai lo selama chu lo mang ang man hle mase atopa sarai chuan o kanayang che ti ina chang ta a atop ta